Nuclear bomb siam tawh zawng zawng zinga lian ber Sar Bomba tia an vuah. Megadon 50 lai rit hi Mizoram chhungah thlak ni ta mai sela, a nghawng tur chu rap thlak tak a ni. A puah tawh veih zawngin ni ai san ti mai si a, a kang khaw hluah hluah mai chu thenawm state Assam, Manipur, Tripura, Meghalaya leh Nagaland atang te pawhin a hmuh theih hial dawn a, a nghawng tam tak an tem ve hlak bawk dawn a ni. Chu mei alsa lutuk mai chuan KM 50 dawn tuam nghalin thing te, in te, mihring te, leilunga thil awm tawh phawt mai chu mei vapah a chantir hneh hle mai dawn a ni. Lidl radiation chu a chheh vel KM 50 atanga 200 inkarah darh nghalin hun reilote chhungin mi tam tak nunna a suat ve nghal bawk dawn a. Lei leh tuiah chuan radioactive a cham reng tawh dawn avangin kum zabi tam tak chhung lo nei eizawn ngaihna a awm dawn lo hrim hrim. Mizoram chu kum tam tak chhung chenna tlak lovah a chhuah tawh dawn a, ram chu rauhsan hial a ngai nga, Mizoram chu nuclear ram hnuaiah a chang tawh ang. He nuclear bomb chhiatna hian Mizoram leh chhehvel state chauh a nghawng dawn bik lova, khawvelah chhiatna hrang hrang thlenin tram te tlanga hri tha lo tak tak te len tirin mihring nun phung zawng zawng a ti khaih lak ang. Politics boruak muanawm loh tak hnuaiah khawvel a kal chho vang a, leilung chhiatna nasa tak chuan khawvel hmun tin a tuam mup mup tawh mai dawn a ni.